Ama sain a video hi amunam lo tel mai theya episode somni chawa page 1 video da tu kom to do mai thei bok audio cho ani to don ti lo khela chu wangin kan lo khathiam zel don ya so Alex kail tin min ko don ya he hotel hi in chung ko ta lom alo tia Alex chuan makati hle mai engi kon ti do na atia thian ten an kan in ti hlima kan tlai deuh sia hei heta hian kan riak ta mai ni hi atia ani chu mole tin receptionist ne na chuan a omna tur ten ti fel to em atia third floor room number to me khami a chuan kan siam fel vek to antia enga he hotel hi ama ta sin min ron tlo hi lom hle zo kha chuti line a room chebe ka turin bua sai sakang mo tin avin deuh ta hok maya an thiam lo ni hleinem ka thian ten an buksa veka ko omna tur kha kan buksa veka lom atia ani chu mole ngoi te iom na tur chke man kalo bua sai zok don em niang atia ngai lo zan khat cho lom in thiam lo du su baka ke ma du thanna lom atia ani chuan sar ilung oi tak zet mo atia te rang mai ka rum lama kan chho ve to nge tin a chho san ta midang ho chuan za tak chungin an lo ngoi dak mai engma po an soingam lo Alex chu ango man thleng chi atia chuan tu tui tak le chon kang tak an ron pe nga la room ti fai tu tan lo thlenga kapu kan lo ti fai lo nge tin an ti fai zung boka an chuan hu chuan rose chu ka vakhil mai don an ni atia Mahse sana han ena an mudun don chuan engkim an ti vek to thawang baka soipo nila rose mi zia kha awoi don chuang chi lo soi lo phot mai jok teang tin Alex chu hadam takin khoma chuan amuta amu hil trap tia chuan thom a khia man mo takakal thom ni na khia enge thleng kan ti chuan rose kha thuam notlem te hai na lo tlan chuaka min khoi su alo tia zen hian rose za thak e mai lut le watang atia rose chuan min bu mitum mo ipa khan min pui hleinem atita zen hian enga kapa lovin tung he pui chenga tin zam deuh tak chung si chuan a han nui tlona hei ni chin khan kapa min ron bezo chia inina valenga lawmthu sei turin Mahse pa chuan a pui ani lawmthu alo soi vek lawm atita ni an han mu tur ha an hanin bual fai vel phota chuta khuma an han muwa anin phel ve viau to Mahse rose pa hian alo kola chuan apa chuan khang thu kha alo khil ta ni chu thu khriat chuan rang takin atlan chuak ngal kha nia rose ipa chuan a khsual ni lo mo tin lem chan chu latuma Mahse rose hian aro thak lo mel khop mai kan la sui fel don nia pon om lo hian lut phot jok tiang tin lu pui da kha man tuma se min khoi su iten om lutuk tin don manga rem chang lak atum ti a khriat nu chuan a mela en po chuan aten lu towa angai em ringot to mai ni chutia anem po vel na lama chuan mulem dokana an hun chu an ti tlapal ta chuta mi ta chun local khom ta manai zok kal khalo kalin tu ti nge hi alo tia ro sian ka ti tlak pal ni kha atia ole kapi I choyang ai don tlat mai atita engwango chuan mo khatiang mulem ani mai lom ni atia ni mai Mahse kum sang kha zukul a sumren pokong kuma siam ania museum da tuwa anti khul chon le ania alutna iran aina sang ania dola mak to duai khatvel dai ne atia enga tin hoi phok te hu mai kail chuan ta thok tu pakhan ne na chuan le kha zia fel ngai ziak fel turen file vel kha zurate atia chuta file chuan lo lak nu chuan rose chu amang ang ta hle mai mak ta duai chu tiang zat ka nei lo kanu le pa tan an khriat phei chuanin tin amang ang ta khop mai kail chuan mulem mai chu ni lo dewania film kho he tha sin atia chuta midang ho chuan lo kal zela chu zen chuan enge ni ta a han ti chuan rose chuan kapai na khriat vai chuan a thin rim don kapu khong ai takin min khathiam la a thang zong ka ul meng che atita ni kail chuan apoi ka ti khop mai chu tianga in ram siam pui thei tu ka ne tlat lo
ka ti tur chu ka ti ngai I chung te chu phone la in choi tur chu in choi ngai ngai atita chuta Alex khalo thleng vein Mr. Kyle atia sa ra han ti dona Mahse amit mei wata ti chuan ata sual ve pala ni kha tin Alex yana soya chuta midang lo ve chuan makta duai chuang man atla sual lo ti ngot te chu adik don am ni o an lo ti deuh sap sap maya Alex yan mit mei pa zeu chuan he tiang hi chu museum om tur ania Mahse kan thian nu hi I choi tir ani chuan news lamin an khianga museum om tur hi hotel a awm awang hian poisa I choi bel jok mai theisin atita midang ho chuan he pa mai chu no pangbum tum te po ang manager hi bum lo to pangle an lo tia ko chuan trompui tum tu Alex chu anui deuh suka Mahse trompui tum dan ro chuan omzia anei arin lem lo wangin be se chu nei tlem khop mai chuta kal chuan nie I sei chu dik khop mai kalong ngai tu ngai me lawa atita chu vela midang ho chuan makan tita Mahse kal hian apu beng hian a thian nu hi ngai dam tu kana du ni ti a khria thiam nga la wangin apu se yang chuan a om ta zok ani kapu kan lo me kan hotel ming ti chia theina tur min ven so zok ani hi mole atia Alex chuan ani chuan ro chu choi tir lo me ula thang ti ngo a han tilia choi tir don lo ve ti in ros lam chu hoya kapi kan ti palani kan lo thin kan ve dewa chin chang te hi kan lo khado thina ni atia nangma wangin kan thil ti sual kan kol lo tung kan kol ni ti te kan khriat pha dolok sing khatnam pe zo ang che atita maya manager kal hian apu Alexander tran tla dana hian abial nu emo ati de ungata mi te chuan dolok mak to duai khat mana ti chia sing khat am pelet don mo awan mak an lo ti dia Mahse Alex chuan poisa pe kha ngai lo ve ati sual pal ve thawa ti khan in hin rol to kan mai lom tin ti chuan kan rom lama thau lu tong kha ya te lia chuta chuan ankal son te deuh veka Alex chuan iti thle mai tin kal chu adanga benga kal la chuan apu ti lung oi nia khiain a lom ve em maya ti chuan Rose chuan a thom ho chu ha tha sok soka Susan te omna lama khana va in son ta jo kha chu rom danga in son le a an mut pa chuan Susan chuan Alex omlo sela chu kam boi don ani kha tin Rose chuan thil thleng pal pa ngai ve mai ni kha manager kha bu mol ve khum khum aniang khatiang kha chu ke ni point kan oi lo nia atile khrama eng po ne se ama wang him chu ni sia lom chu chi po mangai tin Susan hena soya eng po ne se ro chuan Alex ngai na chu ala re thei tak lo ani atu ko lo ne chuan jing takan thowa ti lai chuan hotel riak pani chuan sana an tak pakhat chu an lo wa thlawengat maya manager lo kalin choi tir an tuma document ten han pe fela he suna hi rosia siamania poisa ka choi ni chuan rosia ma mi in lak lu museum da tur thawani chu wangin in mual pho thei zok don tlat an lo ti veya zan lama thel thleng ang khan ti ven tu mani chuta kal chuan in ve zak lo takem ni zan kha chuan sa Alex wang chu poisa choi tir lo gan nia nang ni hi in sual ani hi alet in choi angai ko da kanin khingang atur chuan atita maya chuta zinga pakhat chuan kapa hi heavenly nei tu ta zinga mesin nangin eng ting ma min ti thelo atia chuta kal chuan kan thu chu langai ran idu lei pa chu kan khroila poisa chu in choi don tho atia a that chu thing ngai tam min dira ni point om ziom don lo o kapa chu kan phone ange atita chuta apa chu a phone a thil then dan chu han seya hei poisa min choi tir phetan tum tat mai han tia tu nghe chu aming o khoi mun nge kalo kal hal don nia atia Kyle ain tia tin an hotel hing chuan soya lokin Mr. Kyle enge boina te va siam kalo kal don haulo ngai dam dil hala lo ho zok vat tin achang ta maya ale choi tu kan min ti sin ngai dam ka dil don lo atia ale som po niang hiang pe mai te ngatinge an ni hotel ate boina va siam mai alo tia chuta chu chuan heavenly ho point an ngam lo an ni ti an khathiam ta chuta pukail kan ti palani kan lo khachiang lo ni ale chu kan choi mai nge min ngai dam don nia atta khatiang ngai dam dir vak po hangai chong lawa poisa pek na tuwa han va pefelula kal do atita ni yang takin an kalta
chu thil thleng chu Rose le Susan chuan an lo hmu ve rang mai kapi te u imun nuam mo a han tia Rose le Susan chuan mak an tia ni zana thil thleng ang chi an ni phei chu heaven li lama thu nei tu te an nia Mahse kail hen bum le thei tamia si lawa eng thil chi ngai thleng hi le an khathiam lo ni chuta Alex lo kalin Mr. Kail ngai ni ta alo tia Kail chu tlemin nam buai dewa thil thleng a chei chuan ni zanang chi kha ni sia kapu hei kan thil lo chele pal lo ma le kan han sing hoya nge ati ol sam et tamaya chuta Rose le Susan chon makan ti tel mai ngati nge Alex pula do ta soi mai an hu sit kha ni sia eng pon ni se pon lama chon an chuak ta Susan chon mak ati top theilo Rose Alex hi makani tuna po khan Alex lo langa thil thenda na dang lam le pek atia Rose chuan ni adik khop mai chu wangin Alex hi an thak dewa ngai ni in thup enga mo chu omani tina soi ve ta ni ole Mahse inin hmule hun chuan lawmthu te khil vela thatakin betola athia chuan an ni thian za ho chu pa san chuanga Mahse Alex ro chu taxi ala daya ambula chuang ve to lem lo Rose chuan Alex chuan han zong dewa Mahse alo chuang ve to si lo chuta university ko ta chuan anin mukhom la diala Alex chuan lo valu te u ti tu kala nei tlat mai tin a chaya Stevie hena khan ai in le chungchang kha khil ala tu mani chuta Rose chuan Alex atia enge ni ta a han tia ni zan thil thleng vela wang khan kalom lu to kania ati ta ni ho lu tuk lo valu to la ke po kan kal to nge atia Rose chuan ngai to chianga ama ai ga thei lai zok ne khiat ngai dam avadil po khan engtin vak ma alo chang lawa a mel po adang lam lo enga mo chu in thu po mani ti chu aring het le zual ta chuan rang takin Stevie chu phone a omna a khel no chuan avatla na Stevie chuan enga mo hilo ziaka han en chuan in lu man tlom tak tak ala khom hilo ziak dal maya heng hi nge ni enga tan nge tia ko omna aya tlom kha a omta kan tin voin ko zong kuala ka zong khoma ka in to del zok nan ve thei non on tung ka dap kuala ni kha atia Alex chuan he tianga an zia zong zong hi chu adik vek lo nia sumdong ve thawan nia ring hal bo su an tia ti dan vak tu ka khasi lo lom han ti ta ka chuan Alex chu in sum zo to lova bianga pia ya lungai ma ta che iom na tur chu ka zong pu vek to lom Green Island pula ania luaman po atlom via wang atia tak tak mo tin Green Island pula in chu in ro pui tak tak ni na khasia makati dewane ani thei don an ni han ti chuan Alex chuan bakal phot mai teang atia Mahse Stevie hian lok voin chu kein kakal na sara tuka ka ke te hina vek to reilo te cho lokila kankal don nia an tia in lo tu nga zon kwal na lama khan kein a local na sara tuka a ke chu lo na vek to alo nia Alex chuan a khongai deuh vek ta ka lo po mai don che am ni a han tia Stevie po chu na lo du ve maya ti chuan anin pota Alex chuan chu tianula a han po mai chu ngai to na dik lo pu man trepa Mahse in controla an tum hun thleng chuan a pota Stevie kha alo chaw deuh nge ni amu hil de maya ti chuan in man to taka le thar chunga chon lo puin khuma chuan a mutira ti har adu lo wangin a har hun chu nga ka ti chuan nakin deuh chuan alo har ve ta a om na ro mahan en chen chuan alo moi em maya rang zet mai hian khoya nge kan om na hi ati tawat maya lau thong su hei hi lom ka sei chu ka thian te ta nia an lu man tak tak lawa a thlonin i an rem ti lom atia a chi do nam ni a han pia Mahse Alex chuan chi ti in rom dang chu en kwal pui ta zung zunga yom du ngem a han tia du ati ta ka chuan lom na sat chu chuan bazar lo kang hiang ati le khoya mo ati chuan Alex chuan min lo zui top phot mai te ati le thom tho do kan vakala chuta an kal na la chu amana lo tol hlom em maya
Stevie hi a ham hai deuh hlaka zawna han zawna chang pawh a khre mai lo tichuan Lucy dawr ni hrin a kuta a dah taka khan an vakala chuta hnathawk pakhat chuan anin cheidan alo hmuh chuan kapu helai hmun chu a to hlawm a sin mun danga kal zawk mai ta cheu alo ti vata Mahse Alex chu han en chianga e hi chu ka hria kapi na lo huai khani take tin a in thiam lo le dewa Mahse Stevie hian Alex kalmeang miang tin akuta apota lungai su poisa ka nei lom atia abeng bula chuan kan chhual le ting tang chuan aza thlak zawk dei lom aman tlom kan endon nia atia ti chuan thom hno chu an han en kuala amoi hlom khop mai Stevie pe chuan thlan tur ber po khelowa han hakwal vel chin te le an ti po chuan amanan ena towa ti hlom lutuka amoi po ka ti chi lo atia Mahse adu lo wang ni lovin atowa ti wangani Alex chuan hachin la hak chin te chuan phal veka lom an tia ka halo mayang ba ka kan kho sak ne na in mil lo lutuk chu atia Mahse Alex chuan a hak tur chu aron la khom zela engma chu hadu tat lo mai dor en kol tu chuan he nula chu kapu bial no ni chuan ava fel em ve o mitam tak chu an nei phu mi lo zak mi lo vel ron ena an lei mi he tiang nula hi kalo mungai lo tin na lo ngai to ven yer ne pa Alex chuan ani chuan aman tlom ber hi hatsin da che atia hei tal hi chu i ha ka ngai atlom ber ni hi atilea chuta Stevie chuan ole ati ve ta nge chuta hachin turin an han kal chu in thlak na ro matang chuan mei che pakhat a ron chuak tunge kan ti chuan ke thi abial na hlui kha alo chuak lol mai Alex engin ron ti don atia he nu hi tunge kha thom hoi le sak don ami atilea ka thian nu nia ka le sak don ani hi atia ani mo ka thian nu ti du lo mai te ka bial nu pot ila poi thlenem a han tia rengin i poison nei min lo puya i ron huaya kei kha he tiang huna he min huai be ngai me si lova he mei chia wa hen nei zong he seng vek don ni mo an lia ka thi chuan enga tan ma ti to lo ma se mei chedang ne na han mu meu chuan adana la dang deu ani mai thei Stevie chuan abial nu hlui ani mo ti in a khathiam hal vek boka lem chuan a thin lung chu a khoi ve deuh datani i khiat sual ani kan ngai zong hleinem atia uncle ta dei maya na thok ho chuan abial me mo kan tia enge mo zia le an lo ti sap sapa chuta pona chuan Alex chu a in soifia kan in thren na ri tonia a han tia Mahse Stevie hian in soifia ngai hleinem thade win bo rok siam la zogula chu tu tan po a that ka ring ba ka bial no ne rang chungin mei chedang ngai saklo tuk te hi thalo ania atia chuta ke thi chu kalin enga he pa hi ka bial pa ni ozong lo en ta che kanin thlau lu tuk atia Stevie chuan Alex chuan to da seilo ni mo a bial no ni tu ka ngai sin male kalo ti suala ni ti nai ngai tua chuta na thok khan he dora hian boina an siam em lawang chu mo em po chuni se in rol lo pho teang tin ral khada tang chuan alo thia chuta bili khalo kalin engeni ta Alex chu kan ma ilowin lan le ni mo engtin nge i ron in lan ngam jok le atia chuta ke thi chuan tui le tu ni kala iwa rai vemole ti pa chuan akut chu wana Alex te chu ai ena hei hi ni hi ka bial pa dik tak chu bial pa kai theile rin tlak lo ka kop ve ngai lo atia chuta Alexian kalson vat adu wangin Stevie thom ho hi wa chinila chuan kan kalvat donia atia chuta ke thi chuan kha ko ha chu ke ma ta tu ani kalo ha chin zo ka nge ain me po kain me zok dayang tin a phi thlak sak talop maya angin scan hand dok tam taka oma heng lai mi te in ron ena inin me tu ro lawang ati zuya chuta ava hachina alo suala chuan ke ma ta tu ron i zoki a moi phian mai tu zirin a moi lo hei thlat
cái màn cả môi dọc đó là nị hi atia Alex chuan Stevie adang en mayang miang kal mayang miang a han tia chuta Billy chuan moi ti chuan leila kal to mayang an ti zuya Mahse ke thi hi alakal mai du lo a chan chu Alex te kha an lakal bik lova an thuam no le ai thra le tam le adu ani a chan chu a ga the wanga then kha ne ya ani ai na la ho sa jok zel ani ti hi lan ti ko zel kha atum chu ni chuta Stevie kha in thak na ko ma tang chuan thuam no moi tak dang hai na lo chuak le a enge ka an tin Alex bula chuan avasoya ke thin an mu chuan he no chu ni chin mi kha ni lom ni tin a thuam no kon hak chu chu ain me em mai sia a thik le ko ta dewani Alex chuan imoi hle mai a atia fiam thulo te ti pa chuan dak thlanga chuan a hanin ena alo moi viau boka Stevie po chuan moi en ti ni hei hi le yang o tin an pek fela aman chu an han pedona ama dor ma ni se pek ve ngei chu aduni a chan chu ani na dik tak kha a khiat lo nan poisa kha a pek ve ngai ni thuam no dang po leizel an han tuma Mahse Stevie hi ain thlakong to a kha dolak za thum man do kan le to lom atok to lutuk atia ti chuan chu an han tuma Mahse ke thi khan chu mai ala phal hau lo ke thi hian abial palui in mei chedang alo kalpui hi ti hlei thei dawa chu lawa thuam hmoi mai alei sak box sia ai me phian le ngala akong wa chon thik na lo pianga niam jok nia in khiat na khalo pianga chu du lo ni Alex chuan enge moi la du le atia ke thi chuan heta kanin hu khom ta sa tu jok in nge thuam no le tam thei te sila nang nge ka bial pa Billy a han tia chuta Stevie chu hlau thong ta a thian pa Alex chuan poisa anei tamani ti a khasi dawa Mahse Alexian idu phota chuan kan ti thei lom atia ke thi chuan ole Billy tran do nang le a han tia Mahse Billy hian ani na taka chuan chu adu chia lem lo a chan chu thuam no ho hi amana to maya ain siang treu don ti a khasa Mahse tlom ni bik chu du si dawa Alex thate te in idin huna omla thatu ania Mahse min han chou vela in chiu em lawang chu mo ti na soya Alex chuan in van a mai take o thuam noin le tampo le min do nem ting ani dona chu chin khade ga si dawa ti in anui go tat maya ke thi chuan I poisa don ve kha donation ai petrova abang tlem te ba kom to lo ti ka khia khilai thom no khi han la thateu atingala Mahse aman chu ato fang maya Billy tan chuan thok dep na tur ni zel maya a ato lo hi kan le don nia Alex ile ve thei ngem an han ti zuya Mahse Alex chuan an lei ai to hlek zel chu athlang ta zel maya ke thila atha na adang athan bel zela Alex la chuan a ai to hlek chu thlang le zela chu tiang chuan an thlang ton zak maya an thlang zela ato pa chuan thuam no engemaw zat chu an thlang tarang mai ke thi chuan dolak sang aman vel zet athlang tua chuta Alex chuan a poisa ka nei to lo tat mai ka tlome atita ke thi chuan nui chung chuan kha ne mai lom voi khatma khatiang khan min chot osong che ini na ka khachi ang che atia Alex chuan nie ka lo tluk lo deuh che ni a han tia Billy chuan poisa idon treu wangin I ho sa tina ni lo nia chu hretawang che alo ti ve boka chuta Billy chuan na thok tu hne na chuan hey kan dor hnem khop mai chewa he dor nei tu tan po alomom via win karinga Mahse a mel kan lo tlat mai a mel min muti ka phei ngem a han tia na thok tu chuan a kan pu hi a om lo lai takania min khathiam te u ti na sei ve maya Billy chuan poi ti khop mai chu tiang taka dor lian nei chu mel khriata siam adu te lul nen Mahse an hongai ta Stevie ro chu aw manuam thei lawa chuda na thok tu chuan kapu indu lo chin thlenglet le vek thei ne o alo ti ya chuta Stevie chu hlim ta dewa Alex chuan Stevie hna na chuan thuam hodang than khat moi ti deuh te hi chu thangila wa chin te a atia
in thak na ko ma chuan aluta chuti chung chuan tha thok tu chuan kapu voini thuak chu thle mai kha kanin khal teu lom bale atia ani ti chuan in an local le huna chuan 3% discount in lo peto don ni o atia na thok tu chuan ngating ne kapu an nung changkha ke chu thaka ti haulo khatiang sum ma chuana midang te noi che ching na na te chu lein hek me se ne mai lom kalo ti mai sin atia customer te hi ang khat veka ena tha kan du chon poisa khane maya chu wangin ami mala huat la thalo an local le hun chuan in lo discount to don nia atia ola kapu chuan ngatinge ibial nun hena hian anei tuini ti hi isoi mi lo a chan thatak om kalo ring dewa atia I trong ring le lutuk a khoi phange a huna chuan kala sei don alom Mahse tun chu a hun ala ni khilo atia chuta Stevie chu alo chuaka amoi khop mai even in me ve o lampui tan som chela min na ka ngem te han tia chuta Stevie chu alai trap Mahse akut chu a han pe a ti chuan he do ka tong hian an chuak ta ani taxi kan la don em niang atia Mahse Stevie chuan bus chuan ka du zok tin bus an chuanga anin ka chu ain nai tel tela University an thlen chuan Alex chuan Alfred hena tongin phone call adonga an sum don na thil ani ti hriain akal khang wata enge ni ta a han ti chuan in University bul restaurant pakhata khan program pakhatam bua sei dona chuta chuni kalvengai kho alo tia Alex chuan ka kal khe ngai em ni atia Alex test ani hi ikalangai an tia test chu ka pass date on ni rom ni atilia pass to Mahse mo phurna lian zok zel la tur chuan experience nei bel zel angaya inu la pa ta thu ania email theilo atia Alex chuan in thil nge mo ning hai le ti na phur lo khop mai chuta valet lein Stevie engma kan le si lowa kanin no pur pa don em niang atia ti chuan 3 floor restaurant an tia chuan an vakala chulai mun chu ne program omna tur an ti chu avakal venge yang ai wangin thil ei pa turin an vakal don ani achunga chuan mi puitam tak anom khom theina turin thut thleng te an lo rema stage ten lo siama ti chuan an balut ve a heu silai no chu ava chelo ve o a in chena la moi si Mahse abulami sa tunge mo ni le an vahanin melo em ve mo le ti in mi ho chun lo phun sap maya chuta tlang nung banga chuan an pathu ve a ambula chuan meiche pakhat hian Stevie nangma iniem alo tia chunu chu tunge kan ti chuan an khuami Andrea nia hei in va bazar na save khoi mi ngein leya an tia Stevie la chu a hlim ve em awangin an leina hmun tele amoi zia te chu an sei ve luama Mahse Andrea ro hi chuan alom pui ta chi alo a in ti thei khum ni ta khriat na neya tu le chenge ni nga atia nia hei ka thiam pa min le hi nia an tia Andrea la chuan ka rinang vela ni tir ko chungin chupa chu khoi mi nge ati le khera chuta ol samjetin hei ka bulami hi Alex ani hi an tia Andrea chuan makati khop mai morenga Mahse ani aring chi lo khania a ngai thei mel sia sei mai tu po a khelova chuta Alex chuan khai thamo Stevie thiam pa hi kania atia Andrea chuan an minga soya Stevie ten an hian ko khat chuak kan nia Alex I chung te eng na thok nge a han ti tlang deuh top maya chuti lai tak chuan Andrea bial pa chu lo kalin oho he tai lo omani mo ti le kal tuang le alo tia chupa chu tunge kan ti chuan Steve ania mini life laya ghost rider ti pa khani chuta Andrea hian hei ka thian ten nia inin khato mo hanin mel khret vet chu atia Steve hian khate nge ka soi thun kha kan tla sa chuan a ka thei ba niang ka ti kha ati su maya chuta Andrea chuan ani chi chu a in chena ka en son amak love tin anui deuh tut maya chuta Steve hian an soi dan chuan mi te puisa te deal thina na drop deuh te thok thina chu tiang chuan in lo ve thin an tia atia Mahse Andrea hian hei Stevie hi thuam no man to tak a lei sakasin nang po iram chan vele min le sak ve nga yang a han tia Steve chuan oi lo khop mai
Mahse thuam no an leyan khaya han en chuan oi lo ngot chi ni boxi lawa adik thei lo poisa nei lo ti ka chiang aku ka nei lo vek chuan dik lo taka anei niang ala ti rama chuta Alex i ei tuang le na poi nei mu mal ngai lo nia eng tin nge hetiang tin le theya ati ta tol maya Andrea chuan Stevie chu i khiamo a poisa ko pon mai theisin ala te zuya nang po hi anin na chela kal san nge yang che mi pathalo takani don hi ati zuya khokhat chuak mani se Andrea hian Stevie he mil vak lem lova tuna phei chuan ama ai thuam moi a hai na khai wan boxia a thik deuh tlat mai ni Andrea chuan Stevie in house ve thoti chu ka khia Mahse tianga diklo taka poisa nei chiang mi pala ka thonga hlok na tel hi chu adik chuang leinem atluan po in tluang nang atilea chuta poisa nei lo chung hi chuan kan o zong te hi ti niam tu ania inin thuam na te po hi ati khiam jok mai mang chu i hak thin pa ngai kan mil tok te ang kha haila kan moi pui te jok ala ti zuya chuta Stevie chu alungai tanta ton ma tangin he tiang hi chu tok fo ma se amel khriat an kho chuak ngei mai in chu te khrepa a han ti chu alana ve dewa amel alo lang chuaka chu Alex chuan a muin a pai dai thei da lo han chan le deuh khrep mai tumin aka han ang deuh zuwa Mahse music lo ria stage lama chun pokore man tran do don avangin thu sei tu te chun loading chuak tona chuta host chuan zirlai no pangle nu le pa local zong te thing tlang kholam trampuina ta na donation kan khon lo pe tu zong te in zawai chunga lawmthu kan soye an tia chuta Alexian he thil hi mania donation an khon khami program kha ne mo ti in dollar noi chuang lo pe sia kha wang che kha ni tel ve tuwa an lo ti ni a kha thiam ta ni mi pathum pali vel chon thu toy te ten soya chuta dollar noi thum a zawai kan huwa mi som kuala in dollar za an pe a mi som thum pa in dollar sanga mi som pani vel in dollar sang khat mi panga in dollar sanga tin mi te chuan kutan beng lua maya than khat chuan ke ni dollar nga che kam pe a an van thei ten ti than khatin dollar sanga te han pek chu an va nei ve mole ti tok ten lo ama an phun deuh mur maya le ngoi ang le kala puang zolo nia chuan mi pakhat dollar nuai khat le sing thum pen oma a han ti phei chuang kutan beng na sa zuala tu tak chu niang mo pa ho satak upalam to aniang ten tia chuta Andrea chuan Steve nena chuan du tak engzangai pek ve kha atia a zathum chumnga chawania ati ipek tamem chu petam zazinga ilang phave tholom atia chuta Stevie nena chuan nang engzat ngi donate vele atia ke chu dollar nga chia ka pe a poisa ka nei vak lova atia enga dollar nga thingtlang lamano pang ka thei tak tak te tan zir tir tu ni ka tum te ti thrin sia tuna an tan dollar nga chaw moi pek ala te zuya Mahse Stevie hian poisa an nei big thos si lo ni chuta Andrea chuan Steve nena chuan Alexian engzang e pek veng le atia Steve hian zot poi du su apedon chuang lo pek tur nei se hetiang hi ninang en mai pon khiat pekalom atia chuta Alexi peve lovang tiro an tia a peve ati ol sam eta ani mo engzat nge a han tia a ke chu ka petam lo ti ba kana chang lo nia de kang atam lawang an han tia dollar nga em potling lo ni mo dollar khat em ni zok an lati zui chutia an deu so ta ka chuan Alex chuan enga a han tia Stephen engmonia ifa program ve a kon ti zuya mandeu khan go sokai da wan ti khan mini live kha ena poisa a pe pop maya Mahse tuya mo chuan a kon da nil nin ka khia chu tunge kha tin Alexian a soita Steve hi go sokai da wan ti kha ani ti khria da wangin chuta thinrem khop mai Steve chuan nek mai atum dewa Mahse an omna hun chu boina siam na chini sirawa chuta announcer khan le tuna chuan dollar za ai tam pe te kha kan ko chuak dona thla te kan la dona tin han puanga chuta Steve chu ein beng dai ta dewa thla kan tlanga ne mai lom ati ka wa Alex nena chuan ipor ve view ne mai thaya Mahse nang ai chuan ka chung nung ti hi alang le zel don tho nei hi a han tia
thlan lak ma chuan soidu nei tlem te tan hun an honga chuta chuan Steve pokha han ding ve a kan zinga thonhem ngai tong tak kanom lain dolok khat lek pe te kan omani oma a thovek tho mai dolok nuai khat pe phe kha chu ati thokop mai a ho sa mai neravin mi ka theite mangai ni ti kha chianga ke chuan zathum somnga ba ka pe velova ma senwai chuang han pek mai chu memal taka chi bai ka du ni chu wang chuan ama ka mu hun chuan ka chi bai don ani tin thriana siama bei seya mi ho sa mel khriat nei theinan ram chang la ka tum ve pa midang ho po chuan dolok khat pe chu an ron dem deuh kher zela dolok noi khat pe ro chu khriat an chak thuan soi zel boka chutia an soi deuh tak noi noya chuan Steve chuan Alex chu i khriamo idin mun he chu za puyom khop mai an te zuya ole tuna chuan thalak na hun kan mang don tonga amai ro chu in za vai lak akim lo wangin apetam zual pui somthum bak kan ko chuak don lova zirlai somthum hing kan han chiak chuak anga tin chungzinga chuan Steve po khatel ve a ain chuang khop mai chuta Andrea chuan ibulak loading ve tu atia local lan ni melom iding don nia atia anvakala Mahse security te chuan mun na cheva wangin din ven lo phal chi alo ama ko chu Stephen longoi me te tin anam sana an kal lui ta thowa ti chuan announcer hian a chiar zela dollar sang chuang donate mingte a chiar lang thowa mi puilam chuan dollar sang chin pe phei chu an lo lom khop mai an au dur maya an khriat chak berzo ke ro chu nuai khat le sing thum pe kha ni an ming an chiar ve trap to ni ole tuna chuan dollar nuai khat sing thum donation pe kan ngai san le kan khriat chak em a mel kan mu chak em kha kan ko chuak don tonga an hantia mi puite chu an lo phur to khom mai Andrea la chuan a mel mu a chakum hle mai a ka zir lai pui nei phei chuan o thiana ka siam nge yang alo thel lo wa chuta announcer chuan a ming hi a ziak lang lo tlat mai Mahse kan zinga hin om ve nei ti ka khria chu wang khong ai in lo chuak te se a hantia mi pui ho chu an hoile thup maya chuta me che pakhat chuan a minga tak lang lo bok chu nei chu donation dik tak chu ming that na kal sanan mi te tran pui hi donation dik tak ani alo ti ve a an khe chak tel maya alo chu hun chun ha deuh thup mai Mahse Alex chu a chu du tlat lo wangin alo kal lo niange tin thla chu an han la don ta Andrea chu abial pa za ga thalak na atel ve theidona alom hle mai a chan chu nakin zela heng thalak ka lang chin hi du sakan ni dona scholarship te thlengin du sakbik turan ni wangin chuta Alex chuan chuak to mayang tin Stevie kut chuan kaya pona an chuam ma che chuan login ti out tho ma kheta chu tunge kan ti chuan donation khontu mei chia kha ni Alex chuan oho a thadon lo top mai a thel gowa chunu chu vatlam pheya mi zong hena chuan he pa hi lom dolok noi khasing thum pe tu kha ke ma kal tlang pe ni nge a mel hi ka chin chia atia mi te chuan an oi lo khop mai Mahse makan ti box si chuta in oi lo ni chuan khamin ni khan thla te kan la du na hei enula ama nge hi ni tin a phone ami chu a han tilanga ani chi amai tin ko dam beng ta hluah mai chuta lo theilovin stage a chho ve ngai ta announcer chuan khongai in hming min khol thei ngem a han tia lem chana thei tak si lawa chuan kaming chu Anderson ania Alex tin min ko train a han tia hell Anderson mi kho sa thei tak chung kwa tanga se lian ni ngei don chu mai ne ravin mi thil phal le thin lung dik tak mi kan za na lan tiu nan ku ti be angule an han tia an beng ta hluah mai chuta thla la tur chuan an hanin ran vela Mahse Alexian ka thian nu lo huai so kabula ka tin tir ve thei ngem an tia te rang mai local ve ro se an han ti ol sam eta Stevie chu khil hai ang rang takin a oma Alex chuan a zu khwaya an han din ta ka chuan an chep ta deu Andrea chu aleng ve ta lo security chuan thian nu ka sei to kha din na leng don lo ka ti kha lo chuk mai te atia Alex po thian nu in din tir ve thawa kalan theilo na tu ka khabik lo du sak bik in nei atia
chu ta security chuan state sai leng ve the nem ani chuan heta hen tingla ni mai lom tin adin na tur chu a fan pa in thut thleng an do saka mi puite chuan khanu kha tinge din ve phe da tuma tin an lo au boi tran ta eng pon hi se thla chu an han la ta phota Andrea po chu alang tel ve nge tel ve lo ti po cameraman chu hian a khriang ti chuan mi zong zong chu a ho thei to e tin thren khat chu an ho tran meka Mahse Alex ro chu lo khri turin an tia a chan chu interview lak an du wang ani a chan chin chiang zo ka khriat an sa ka ti thei dang si do le ni e a ti ve ta ni an ni de ibulami hi ibial nu ni em an tia ho tu deuh hlek la cham bang ho chuan an thlir thup mai boka chuta Alex chuan nia ka bial nu ni e atita Stevie po chuan chutia a soi wang chuan thinrem avangin lem lova chu soi do anui deuh sang maya ani le eng wangin nge iming itar lan du lo le an tilea a ka tum chu mi trampui ngai trampui khani maya ke ma in volam ni lovin chu lova katan chuan poisa ha sul tuk lem lo boka thilpa ngai mai ni e atita mi te chuan kut an lo beng na sa khop mai ani che chu Mahse hanin zot ta tolida i ho sak zia i se zo chia matinge i thuam no hi antita a sum ka nei wangin thuam no chang kang hak khyang da tum chuang lova ke ma hian eng thuam no hi nge hak nuam ka ti hi ka da poi mo zo ka aman tam lam ni ravin chuan ka bial nu e ro hi chu moi takin se ka duwa chu wangin a in che ne hi chu a moi ka du pui ni hi atia ani le ilan dana wang hian min an husit to chem an tilea chuta sia chuan mi pui zinga lo ve Steve le Andrea te kha le chin maya husit tu te kha a khet chuak zok mai a mai ro chu an za tuwa chet lak ve kher chu tum lem lova nia min husit tu hi chu ka tong thina lom ka thil ti tum ka ti theyem ti pon khriat ma hota i thei ve don chuang lo tia min husit nga ro thi ka tong ve thrin ti na soya chu tianga ti tu chu tu te nge khriat an facha kom ve an nung chang moi lo chu sim pha wang se kan du ni tin ho sian asoya mi pui lama tang chuan dollar nuai khat ai tam do nei thei hi tu nge lo husit le an fa zak lo ve an ti mur mai boka chu ti lai chuan Andrea da Steve kha zak takin an lo thua an thinarem boxi mi pui la chuan phun mur mai a chuta an host chuan hetiang ang nung chang moi lo thrin hi kan university a hian to su se engpon se Alex mingil nei tak kan nei hi kan lom hle ani tin anin kom na chu a han ti top tana chuta ke thi kha lo lang lol mai thil in hre sola omania soidu ka nei nia alo tia me pui te chuan kalmai te Alex situ man ti mol phautum to su tin an lo awa Mahse ke thi chuan chu angai pe mo lo Alex mi ho sa le thil phal ani ro ne o kha a poisa kha investment atanga adona nia keima min nei le theina tura adone dani kha tin a soi ta piap mai Mahse mi pui te chuan oi chuang lo microphone chu pot nai so a in ngayang kha ni ro nia van nei thil thuwa poisa nei thut mai nei hi a han ti po chuan mi te chuan an nui zat na sa ting maya ke thi chuan khamini khan abula chu keima hi kania kalaka inso atum awang le ka thin lung ne atum wang chawa donation ka pe ni athil phalwang ani ozong lo in oi lo chuan henu po hi inzo thayang atia lawa lam chu ko ka lawa chuan nia khamini khan abula henu hi ngei mai tin alo sei veta chuta mi pui zinga tang chuan ani chuan min lo bu mani mo mithil phal tak anga lan nan atrik amang ani mo an lo ti le ta nia athil phal wang ni davin mai chitin lung he du wang mai donation ti ani chu an lo ti le boka nia dikang mi ho sa tak ni se ai in cheina po au lukang Mahse poisa adong hlawa chu wang mai ni don chu an ti le ta sup mai Alex chuan thil ka sei ve thengem a han tia mi pui lama tang chuan ini na lang mai kan oi don chuang lo an lo tia
chu ta ke thi hian a soi tu chu lo ngai thai la min mu sit thin ti te a in ti khong ai thlak na te alo tia Alex chuan tuna hian dollar noi khat le sing thum dang ka donate le ati tamaya mi te chuan an oi do kan oi to chuang lo dollar zanga po ia kau na om to chuang lawang an tia ke thi po chuan dollar noi ni adon atanga chu chuan noi khat dang chu anei thei to lo mu him dia chianga chu wangin a oi chete lo amaro chu Alex chuan lawa hena chuan ka donate na tu account number min khil thei ngem a han tia ti chuan metro bank ka a manager kha a phone le a nuai khat le sing thum lo transfer le turin na tia chuta lawa chuan host nena chuan kapu alo lut le tak ania o avatita host chu ameng phok na chatamaya ati tak ania poisa lo tak Alex hian ati tak tina out chuak ta chu vele mi puite chun ngoi ta thap maya Alex soi du nei em tin mic chu host chun han pen haya ka soi to kha katan kha tiang kha thil hausa ni dem lova mi te tron pui hi ka du ber chu ne mai chuan ka thil huat ber chu thodik ni mi si lo ni du mel dewa mi ten min soi hian chu ko ho thin tin ke thi chu amel deu kok boka chu vele mi puite chu an lo aw le ta dung tu mai Alex chu van fel tak em hetiang mi hosa le thil phal le thin lung dik ma ni lagna aya trampui ngai te din mun kha thiama ngai poi mo zo khi chu an wang khopang tin an fak le ta luai maya chuta ke thi chu an ngei thlom ta em mai boka ama ngei khini ke dota he ka musi thrin tu chu ho inuk thanga langu tin stage a chuan an lon ta sup mai stage atang chuan an nam chuaka Alex da Stevie chu mila kan ngai san em an lo ni ta hal boka chutia an rek nuai lai chuan Alex da Stevie te po chu pona chuan an chuak thuaya chu vele phei chi thang khat te phei chuan an ron zui thul pon an chuan hu chuan lui kam lama khan an kala mi puin an mani ti khriain bi rong na tur an zong pa ani mai an chema an thudu na Stevie chuan chung ko ho sa in ni ti ka khami alo atia nia ka khil lok lo chia min ngai dom don nia ka khil lo chan chu hun ran chang tha ka zon wang lom atia ka khrialom Mahse tin lui luang del lam chu hoya lung chu avangin tamaya Alexian enge Mahse engma thup ka nei to hlei nem tikhan engkim yo khe to lom han tia chuta Stevie chuan chulam po chu ni lo tin amita tak chuan han ena nang chu chung ko ho sa tak in nia ke chu thin tlang nula ra thei tak ka ra thei zia po i khia chuti line kanu te men ron thon thei itan tui lo tuak tak te kha ka pevel chia ka zakani atita engpo ni se katan chuan ni sang lo tuk anuam ka ti tak don chuang lo tin le lama hoita kalsan mai atumta Alex chuan lakal te su tin a uma a pota Stevie po chu a in sum zo bik chuang lova Alex salam chu hoin a kwa le khia Stevie hian yo kha thiam lo ne kanin thlau lu tukhi anuam thei chuang lo katan atilea Alex chuan engma soilem lo a kwa ti chuan amita a han ena anui deuh sen sena enge ni chu thak om ti in Stevie hian a soilea ka thu soi zong kha ka ti tak ania Mahse nang chui ni mai mo atelea Alexian enge i boina che chu le ka ho sak wang mo ani chuan nak tu ka nu le pa te ka phone anga to khom tu ka ni ne hi ka hlip vek anga yang chuan in ko mai don em ni atia ia em ni nga tinge chu tiangai ngai tu tin Stevie hian a soya Alex chuan alove sum le pa hi kanin ka tingning tu ani ton chuan ka du nei nem ka du chu nang ma hi ni maya atita ti chuan min la kal san thawang mo atilia chuta zat chuan Stevie thinlung chu anem theita ka kal srang che ka tiami tin anin kuata anin fo pa chuta Stevie chuan game avangin chung kuwa imo phongna hi lam che lo la ka du ni atini
Khawlbawm tin in kwa le rồi nghe là in kwa chút tiếng hun chu athleng hang ti an be sing ai lo Mahse Alex chuan an le fa tangai ti khuyain adu tok ta anom na mun lama an le don ta Mahse chuwa da chuan phone pakhat mi thau niom tak chun hmuwa an han changa sim card alo om lo a chunga engma om lo wa tu thau nge lengo tin Stevie hian a soya an du to lo nei kha sim card po om to lo lom engkim an format veka Stevie na ma nei me te che phone ni mambo tho kha atia chutin ka nei ngot du lo Mahse helai hmuna hian ka kal fowa nakina ati bo tuin aron zon le tak lavin kan lo kol thange atia Khawlbawm anei tu nom lo te chuan ita ni maya tin Alex na soi juya chuan university lama chuan an le ya chuta an sar chuan mi zong zong chu lo ko khoma room number 130 kal khom vek tu antia absent a thiang lo ni tin chu information chu Alex le Stevie po chuan an dong ve a thilenga mo an university a chuan a thlenga ni nge yang kal khom na tu hun chun pana Alex chu room ava thlen chuan bedang ho chun lo om deuh vek to a sta ben abula chuan ava thuwa Alex voin chu ke thi le bili kha an mi zia dang vek mole engen khiat ni atia anila taka ke thi le bili chu an thungoi rang maya chu ti lai tak chuan zo teu tu chu lo lu ta chuta engen yang o tia an ngoi thop lai chuan voin chu thil poi tak mai a thleng kan sum en kol tu Mr. Ken kha tuwe moi nan buma abeng ka kauna kan university poisa zong zong an lak sak vek maya akal ro ha lu tuka ni kho khalovin om hala nam doina om me ka ni he thil thleng sun chang thu phuyat nei tuwe mo inom chuan kon report hal fa tang cheu ati tamaya chuta poisa boza chu dolak noi thumla chinga ni akol tun man thelo vai chuan an university tan chuan boina thamatlinga ni Alex support chu abuai ko khop mai sarang pon ise ve bur khon mai la ti dan dan om thelo mo alo tia an sak chuan a thavyom Mahse kam ve bur khon chan eng tin nge kan soyang he thil hi dar za lo se kan du box sia atia Alex mil lo ve khim boka a thuron he chu ala don lo ti chiang sa boka Mr. Kenan khengat phaise chu irot na hi a hongotang kan timol pho zol mai mai sin al ti zeka aningot mai Mr. Ken timol pho tum ani rong ta lom bale tim bedang ho chuan an do soi sap sapa Mahse ni ta ka chuan ve bur chu han khon chia se chu mi kal tlang chuan poisa bo kha chil kha la vek atum wang ani Mahse chu thleng don lo ang ti chuan an sar chuan ole ti khan chan chin khia chuan min lo khil zalonia in chuak thaye an tia pona chuan Stevie chuan an ha ka kalpa chuan Mr. Ken hi chu afelasin mole ka ha sat na pom kha thiam tu ba ni sin mole tin Stevie chuan a soya chuta Stevie chuan Alex vakanila thain ka khia kan vakan nge yangai min puina se tu ni boxia atia lo vakal phat mai ta che a chan chu ti tur dang ka neya milo chi be sak nge ngela atia Stevie chuan ma kha te deuh lek Alexian an nel ngai mi asirova ama ro chu ti tur pe mo tak anei ringin damdoin lamchu apan ta zoka Alex chuan a thil tum chu le kha zia ka nga Mr. Ken i thil ton hi poi ka ti pon ise i bank account number chu mi lo khilla kalo chung khat le vakang ti zia Mr. Ken do kana wada adam thathuna a motan ati dewani chuti lai chuan an sa office a chuan ke thi chu avalu lol maya tunang tlai to engei kon ti do na atia sa poisa ko tu ka khia lom atita ro ko man thei tu chu dolak sing kha sanga pe kan tiam awangin ke thi chu agon in ti kon fi veo boka tunge han soila ati chuan Alex mole atita poisa bo an soi khan ke thi hian Alex hi aring hala achan chu kan kha thiam thei mai ome an sar chuan enge evidence te nei triam atia ke thi chuan tun naya Alex che dan mak tak tak le ka thei veo si suma chelak zia te chu a soi ta vek maya a poisa se na khia zong zong an han bel khom vek chuan tuna poisa bo mek zat deuh che che chu lo ni deuh bok nen ren hel om be khop mai chuta gang zatin thu kha ta dang nia asoi Andrea le Steve te kha an han phone a office a local hal tu kan an tia an local veng hal boka an ni po chuan ani chiang ti in an khriat ang te chun soi ve a an sar chuan ti sual lau ve thawa
phim khóc takin kan sedon nia Mr. Ken kha vakan photila thil thlen dan te mai chana vazot chiang ina thain ka khoya an tia damdoi in lampang chuan panta Stevie chu damdoi na chuna lo om meka sak tu nge mo he tiang thil hi chunga ti duang le ati Mr. Ken chuan min ngai to do su a thale vek bayang kan zon chuak le mayang atia chuta thil dang soin voin chu in chen al hle mai ka ti he tianga moi hang kala mungai lo che ni min le sak tun oma atia tu mo mi pa em ni a han tia o ni e tin a changa Stevie po apuitling veta mi pa in thuam no te an le sak veta avan lo mom em atia he thuam no le sak tu se chuan adu hle che nyang chu wangin kan om takin lim takin in om don tlat don nia o tin du sakna hlan pa boka chu min hu chuan midang ho chu an lo thleng ve le ta ke thi chuan enge he tai ti ve atia tu mo tin an sak hena choya o Alexa bial nu hi atita heta om chan po Mr. Ken I chung chang he an tha ka abial pan hena khil le atumani hi atita ni an sak chuan adik takang Mr. Ken hi bum turin anin thuwal nge yang atita maya chuta Mr. Ken hian engmoin soi tu mo thil ti so tu in khato em ni an tia Alexa mole atita ani theilo ani chuno pangfel takani sin atia ke thi hian Mr. Ken bumin omsu donai sona pek za te khadwem noi khat le sing thum lai sin khoi tang nge nei se ti atia an sak hian nia chu chu dik kan zot vek to donai son apek po hi thu dikani ye atia ke thi hian ti chuna bial nu hi entala a in cheina te le a khosak dan te en la an ho sa thota a chiang vek lom atilea Stevie chuan ani theilo chu tiang ti tu mi khinga ni lo atia Mahse Mr. Ken hian lokin a soi chu tikem thuam tho thak ta chu le sak chen ni lom ni an tia ke thi chuan thudik soi hun ta zeb lovin in puang to mai te atia nia dikalom thuam tho chu min le sak ngei lom te na changa chuta Mr. Ken chuan engma soi tu nei ta lo ke thi chuan a chiang ta khop mai police kan ko nga in ma bak chu jail ani to mai atia Mr. Ken chuan lo langoi te u ala nge yam ti kan la chen ma chu police lampang puna thalawin ga khia atia an sang hian ani chuan ti bodan chip chiang takin han soi te le ati ka phone ka vara hian ka bank account number ha chu ka da chuan pin number chu ka notebook ka ziak buka ama chu ka phone chu pin a bo te maya chu tatang chu ani e atia chu ta Stevie chuan phone bo han soi che chu phok de ka hu maya kan chak kha ni mo atia ai te zen lai tak chuan ke thi hian ai te chu azu zen khala phone chu la chuak ta Mr. Ken chuan engtin nge nei thei zok atia ke thi hian a chiang mai lom ti hian sei la chuan tu amen ka khelo atia Mahse Stevie hian kha phone ha kan chak ania lui bula ania ti na soya Alex chu a chung te hi ho sa tak an nia chu ta tanga poisa nei chu ni chu mi min khal tum chuan he phone hi kan chak ani atile ta ni Mahse ke ti hi chuna oi lo khop mai Mr. Ken hian lokin idu tok tiangu thil chiang zo kan khet ma chu thutuk na siam rom rom lo tiangu ti in Stevie chuan hem pa emponi se ke thi hian school lama le dila Alex government tiang thil ti sol to pakhat kan chui chuak ta phote atia ti chuan school lama chuan an valet lia chuti lai tak chuan Alex kha Mr. Ken a office a om lai takania chuta an balut ta thut maya an man chiang ta vio ni na lang ale kha them da chuan sa chuan ala hal wata an chianga Mr. Ken poi ka ti khop mai poisa ha ke mala kania I bank account number lo ziak la ka lo let leng che ti in ziak chu muta chiang ta khop mai tin asoya Mahse election ngoi teu in ngai dan ang kha ni lo nia Mr. Ken hi pui ka tum wang ania ati po chuan an oi tamia lo emponi se dam doi na khan khuai vela thil te sol tu pani hi thu zot chiang ila thain ka khia tin an sak hian asoya ti chuan hospital lama chuan an khuai vela ta dam doi in lama chuan school no pangtam takan lo pung khom to Steve le Andrea po khan lo om to Alex lo lu chuan mi te chuan he so pa so ho so deu khan ni lom ni Alex kanin kom thei ngem thiana kanin siam thei ngem ti ten an lo aw deu lui lui ma
chuta Andrea te khalo kalin in alutuk he pa hi lom Mr. Ken a poisa la tu kha a ho sak chan te chu a ko wang mai lom an lo ti ta mi te chuan ma kan ti khop maya avaza thak thin ve o min bom chiang hle maya an te le ta sup mai Mahse Alex chuan eng ma khoi lo angin angoi ranga abial nu zok chu ngai tu ani engtin nge an lo nulu ve thei o tin ngai tu chung chuan Mr. Ken na omna ram panga chuan an valu ta an valu chuan Stevie chu alo pok phung to mai chin an chak na te kutan thak na te chu alo om deuh nuai maya chuta Alex chu thin ren ta che gala tu nge lo khoi tin cheng chuan midang ho chu hla patum ta maya Mahse Stevie chuan tilo tuin atia in beng dai te khatia ti kha ziam lo poisa la tui ni lo ti hi fin fiala chu poi mo jok ti na soya a thalom ti in Stevie chu han ko phota chuta ke thi hian an va han jak lo tak Alex I poisa ko khom chu khong ei da soiwat mai te atia ka ti ni lo tin ke thi chuan he le kha hi Alex zia ngei nia han chiar teu ati le ta Mr. Ken po chuan han chiara Alex ava mak ve atita Mr. Ken ka ti ni lo nia Mahse pui che ka du wangin he tiang thil ka zia ka ni hi atia ke thi chuan oi lo ilak ni lo se I poisa man zo zai te kha khoi tangai nei nge han soi te atia chuta Alex chuan aklo in tun ma kha chuan buena ka to lo nan ka ni na ka thop thina tu nai ka chuan buena la ka filim thei nan ka ni na ka takla na ngai ta nei hi atia nia investment atonga ka nei ka ti kha thodik ka ni lawa thodik chu ka nu le pa te hi me ho sa ta kan nia atita midang ho chuan ngoi deuh du ka nakin deuh chuan nui ri lo oma an nui ta chiam mai ke thi chuan do ta po hian chin to ko oma nang mi ho sai nei chuan kan ho sa ve kang chu atia Mahse election khovel mi ho sa te zinga mi kan ni sin in oi lo chuan in la zak mai zok don atia Mahse tu mana thu soi chun oi chuang lo an nui na sa tamaya chuta Alex chuan kani na zong soya ngai nei hi atita enteu in school kal 9 thom no hak te in ka khalte in eile in tele in thil nei zong te hi kan chung ko sum don na hnoya omde ove kan ni sin in hathiam lo nei kha atelia chuta an zinga pakhat chuan fiam thu thuwa min ti lung oi tu mem mo ne le in phone khala ula athu soi te hi record teu ala zak to na lom atia an saw chuan Alex I poisa donate kha kan la le towa abang zong kha lo pelet lela buena kan siam don lo chenia antia Mahse election ka ku kan ni hleina mole o athalom tin a metro sky bank card kha phota he ka the chiang zo ka in check chuan nuai zani chuang o mani tin kha thayang in oi lo chuan in check thayang atia midang ho chuan chu tiang ka chuan la mungai che lo wangin oi tu nge oi lo tu po an kha chiang lawa Mahse ve en chiang ngo tin anin ho khom ta ATM booth la ma chuan an kala ti chuan an en fiata chuta an ha thap lai chuan he ka thi aman theilo ti lo in ziak ko mai chuta a ai na sa chuan an nui la ta Alex chuan makati khop mai mani lo pon ka mang sin mole ti in a kha thiam lo khop maya chuta metro sky bank manager kha rang takin a phone hala Alex poi ka ti khop mai I chung tan card kha block tu kan min ti ya chu wang ani e alo ti ta ngati nge chu tia min block thut le tin Alfred an chung ko an kol tu pakhat chu phone le hala Alfred chuan Alex ni gai lo te chungin poisai mang na sal tu ka eng tham chu ni lo ma se poisa man dan ila thiam to lo nia khriin I chung te chuan gai lo te chung I card khan block ta ni kha tin a khil ta ole achun zom chu episode dot le kan ti don ne o